Aithangvunga bungsawm pakhatna Zingkhua a lo var a, rawlthar mawng zang tak tak hovin tukṭhuan tur an buaipui leh nghal mawlh mawlh hlawm a. Tukṭhuan ei kham chuan a ngai tein tumpang pel tur chuan an chhuak leh ta hlawm a. Zan nga lai an thang ta, an kah tum ber tumpang lah chu a thawm a reh hmak mai si a, an beidawng ta hle mai a. Ral aia chuan a naute ho chu riah buk hmeh tur sakhi, sazuk leh sanghal te a remchang apiang kap tawh mai turin a hrilh a. Thansanga erawh kha chuan han beidawn mai a tum hauh lo mai a, amah chauh chuan tumpang awmna chu a zawng zel a, a tawpah chuan a hnu thar a hmuh fuh ta hlauh mai a. Tumpang hnu chu a chhui ta zar zar a, a thawm pawh a hre pha tain a bawmtu tho phurh vel a mei a, a hem ri pawp pawp te pawh a hre pha ta a. Tumpang chal hi an lianin an ki zum thei em em mai a, an ki hmawr zumin dizai pawh a si chhum hmawk hmawk thei a ni. Beng a beng varin a rim hriatna a tha em em a, an chakin an lian thei em em bawk a ni. Hetiang ramsa a nih avang hian a huaiin sakei pawhin a bei tha ngai a bei tha mai ngam bik lo a ni. He tumpang pawh hi thlamuang takin dampangaw ah a tla mual mual a, amah ang bawka huaisar pasal tha in a veh mek tih reng a hre lo. Thansanga hian thawm a dim thiam em avangin hnai fe thlenga a veh hnu pawhin tumpang chal hian a la hre hauh lo va. Tumpang chalin pasaltha Thansanga thawm a hriat meuh chuan hnai set sawtah a lo awm reng tawh a. A khel beng pha lo deuh awr atangin a kap ta dur mai a. A lu taka kah tum chu a lo thle hman a, a ti kawlh tawk chauhin a hliam ta a le. Thui lo deuh a tlan zuai zuai a, mahse thinur chu a rawn thawk a rawn thawk let leh ta a. Thansanga tan lah silai mu han thunna hman a ni tawh bik si lo. Tumpangin a rawn nang ching thut chu a tlu tawp a, a thi der ta ringawt mai a. A fungki chu a hmuh loh nan a delh bet hram hram a. Chu tumpang chal fing tak mai chuan Thansanga chu a thi tak tak nge a ti der tih hriat tumin an fiah teh reng a le. Hmanlai pasal tha ho ram chhuak reng reng chu a ruak thei ang ber hian an awm thin a. Hren pereng te reuh te an kaih a, a chang phei chuan ruakin an veh thin a. Hnawkin mi a kai lo va, thawm bengchheng a awm lo an ti thin. Tumpangin Thansang a nang ching chu a si nghal mai lo va. Sahel ei chi lo chuan mitthi tawh hnu reng reng an sawi sa zui ngai lo va. Tumpang pawh chuan Thansanga chu a fiah ta a. A chil thli a far khum ta duah duah mai a, a inhrosa dur dur a, a bul vela lei chu a phiat leng ur ur a, a chil thli in a far a, hei hi a lawm pa tam takin an tawrh zawh loh chu. Kangchhai kan te, thakpui kan te leh uiteme par buak ang thuai thuai a ni an ti thin. Pasaltha Thansanga chu che lovin a awm ngar ngar a, a hnuah a sawi leh danin tuar a har ngei mai. Ka taksa pum kha a alh ta vek emaw ka ti mai a ti ve hial a ni. Han che vaih se chuan a ki in a thil pawk ang a, a vawrh tla lam chu a lo dawng leh ang a, a si thler vek mai dawn a ni. Tumpang chal pawh chuan Thansanga chu a thi tak tak emaw tiin a kalsan ta a. Chu veleh Thansanga chu a rawn tho chhuak a, silai mu a thun sauh sauh a, a um zui ve leh ta ngat a. Tumpang chuan a rim a lo hria a, a rawn phin let leh ta a. Mahse Thansanga chu thing thlar karah a bet tlat a, Tumpangin amah a phin lai chal darah tak chuan a verh ta siah mai a. Tumpang chal lian mangkheng mai chu a awp rup a, a tlu ta der mai a ni. Pasal tha Thansanga chuan ti hian hla do a han cham ta vang vang a. Sialki e, tlang phei le maw? Fungkui lian lu a hawih reng e. Lengin e lo hmuak u law, kan tualah rolung kan mualah e. Thansanga tumpang kah hi a lian tha hle mai a, tin a ki pawh a kual rui mai a ni. Sara zam kulh mai an ti nghe nghe a ni. A silai ri hriain a thiante khan an rawn pawh vat a, tumpang chal lian mangkheng an han hmuh chuan rawl thar deuh ho phei chu an rak hlut hlawm mai a ni. Ralaia chuan a va han lianin a ki te chu a va mawi teh reng em? Thansang, tunah chuan pasal tha ram lama thang chhuah i ni ta, ka lawmpui a che a ti a. Midangte pawh chuan an lawmpui thu an hrilh liam liam a. Tumpang sa chu an chan zung zung a, buk lamah an thiar phei nghal zel a. Khua a lo thim meuh chuan zanriah tur pawh an peih fel ta der mai a ni. Chutia an hlawhtlin takah chuan a tuk lama haw mai an rawt ta a. Thansanga erawh chuan la cham rih deuh va, dam pangawpui han hrut vel chu a chak hle mai a. Mahse aia upa te thu hnial erawh chu a tum bik lo a ni. Tlai ni tla tur sen ruih mai chuan Zopui khua chu a rawn chhun tle sur mai a, khawlaiah naupang an zi noh noh va, vawk thenkhat chu ril chamin an ngek rawng rawng a, arpa hlui sen khuang ul ul leh sekiu ruai ruai thawm te, thenawm pitar her awt her ri ruai ruai leh sum hmuna buh deng ri dap dap thawm te pawh hriat hmaih chi rual a ni lo. Hetih lai hian Thansanga te ram chhuak pawhin an khaw kawt chhuah an lo thleng ve chiah a, ral aia chuan I chawl rih ang u, sa hrang lu kan hawn alawm le, khawnge hla deuh i han cham luah luah mai teh ang aw a ti a, midang pawh chuan phur tak maiin an phur te chu an nghat sauh sauh a, an silai chu a mu phawrhin kah mai theih turin an buatsaih nghal a. Ral aia chuan, Ka nu e, chap tuk hlah law, bilhpuan khum lai rak hlip u law, thlafam e, nghilhna ka emaw, kawlan e, vui tum a rak tlung e. Silai a lawn ri ulh ulh a, Thansanga chuan hla do han cham ve leh a. Mual liai luaiah khan e Valpan tumpang ka chhaih awk e, Zantiang e ka man leh e, Runah thangkim nan ka tlun e tiin hla do chu a han cham ta vang vang mai a. A tawpah tlang tlir nan silai an han kap leh thuai thuai mai a. Tlang tlir thawm an han hriat chuan Lal upa Thangvunga hovin a khawnawtin hmuak turin kawtchhuah lam pan chuan zu nen an inzui chhuak ta nguah nguah mai a. Pasaltha ram chhuak te leh anmahni lo hmuak tute an han inhmu chu an hlim hle mai a. Tumpang ki kual raih mai chu Thangvunga chuan a chul heuh heuh reng mai a. Midang pawh chuan an en duh hlawm hle a ni. Tichuan khaw lam panin an inzui ta duah duah a. Naupang hovin salu chu zawnin an ri phei nasa mai a. Pa phawk deuh thenkhatin hla do an han cham leh ang ren rawn a. Silai lah chu an kap thuai thuai reng bawk a, an thawm a tha kher mai. Ram chhuak ho chu Lal Upa Thangvunga in lamah an vaiin an lut vek a. Zopui khawpa ho chuan zu bel an rawn pu lut zut zut mai bawk a. A zankhuain zu leh sa chu an eiin an in ho va, salu lam zai zai sain an lalpa hovin an hlim tlang kher mai. Khua a lo var chuan Lal Upa Thangvunga chuan sial leh vawk talin salu chu a ai ta a, a khawpum chuan awmni khamin zu leh sa chu an eiin an in a, an hlim hle a ni. Zu siamtu fatu atan val upa fel tak tak an che vat vat a. Tumpui an ti a, Sechalki eng kual pup maiah chuan zu chu an han thal luau mai a, chu chu pasal tha zu no bik a ni. Chutiang chu lal an pe bawk a, an lal chuan Thansanga thutna lam chu a pan phei a, Khawi nge pasal tha huaisen chu zu ka han leh teh ang che tih pah chuan a zu no dawm lai chu a pe ta a. Thansanga chuan, E khai ka pu, I va han ti lawmawmin ka va han phu lo ve le, ka pu ka khawh ang che, a ti a. A zu no dawm reng lai chu lal a pe ve ta a, hetiang hi khawh an ti a ni. Zopui khuaah chuan pasal tha Thansanga hming chu naupang thlengin an hre lar hle tawh a. Reilote chhungin Zopui khaw pasal tha te hming pawh a rawn chhilh tan ta der mai le. Hei vang hian amah ertu leh itsiktu an awm phah nual a. An zingah chuan khawnbawl upa fa Thangkhuma pawh a bang bik hauh lo mai. A hma zawng te kha chuan Thangkhuma hi Zopui khaw innghahna ve ber a lo ni tawh thin a. Pa luhlul leh huaisen zet mai, chak fahran mai hi a ni a. Thansanga ten Zopui khua an rawn thlen tirh khan Thangkhuma hi a thiante nena an ram chhuah hlan a lo ni hlauh mai a. Hetia a awm loh hlana Thansanga hming a lo thang ta hluai mai hi a lawm lo hle a ni. Amah khawnbawl upa fa a lo niin thian lah a ngah bawk nen Thansanga chung tlak chu a tum ru ran mai a ni. Khatia tumpang huaisar tak mai a kah hnu khan Thansanga chu a dam tha hlei thei ta mang lo va. Bawlpu in a han thawi thin tak nain a zia awm hlei thei ta reng reng lo mai a. A tumpang kah avangah a ngai a, mahse eng han tih theih ni tawh hek lo le. Chutia a bawk chawp reng takah chuan a nu leh pa te pawh a hruai thei ta lawk lo mai a. Hetia Thansanga a bawk chawp lai hi Thangkhuma khan remchangah lahin Thansanga pawh eng teh ual a nih a rin loh thu leh a vanneih vang chauha tumpang pawh kha kap thei niin a sawi chhuak thin a. Pasal tha ral aia te, Lianruma te ho erawh chuan chaw tak khukah an khuk pui lo a ni. Tlai khat chu a pa Thangvunga zu chhim chu hmanhmawh zet hian a rawn haw a. Thansanga chuan mak ti deuh tak chung hian, Ka pa, engtizia nge i va rawn haw leh hma ve? tiin a lo zawt vat a. Thangvunga chuan, Chanchin tha lo tak mai ka hria tin ni. Nichin khan kan lal inah khawchhak pasal tha te an rawn chawl a, pawi hovin do chhum khua an run a, an that chimit thak a ni awm e tih thu rawn sawi a. Ka ngaih tha thei ta reng reng lo mai a, ka rawn haw ta vat mai a ni a han tih meuh chuan Thansanga te nupa chuan in en ta tlawk tlawk a. Thansanga chuan. Pawi ho chuan an that vek tihna em ni? a han tih chuan a pa chuan sal atan thahnem tak an man a, a bak zawng chu an that vek a ni awm e. Dam tha la chuan i nu leh pa te pawh han ngaihven a tha khawp mai a ti a. Thansanga chuan Ka tha tawh khawp alawm, naktukah chhuak nghal mai la tha ang a ti a. Romawi pawh chuan a chhungte a ngaihtuah em em mai a. Pawi ho chuan an that ve ang nge, sal atan an man zawk tiin a inngaihtuah rilru hah hle a. Zanah pawh a muthilh theih loh phah hial a ni. A tuk khua a rawn var a, Thansanga chu zing tawkah thovin zanriah buhfai nen silai pu chungin a chhuak ta a. Mahni chauhin a kal dawn emaw a intih laiin kawtchhuahah chuan pasal tha ral aia te, Lianruma te, Denghlira te ho khan an lo nghak thap hlawm a. Thansanga chuan, E, thiante u, khawi lamah nge? a han ti a. Ral aia chuan, Nangmah chauh ai kal tur hi kan Lalpa in a rem ti lova, i hnung zui turin min tir a ni, a han tih chuan Thansanga chu a zak rilru hle mai a. A thiante hnenah chuan, In va ti lawmawm thin em aw, mahse hei hi chu keima buaina a ni a, lo intihah lo ula ka duh khawp mai, a tih chuan Denghlira chuan, Tunah chuan khawkhat kan ni tawh a, i buaina chu kan buaina ve tho a nia lawm. Duh lo mah la, zui che hi kan tum tlat a ni, a rawn ti chhuak ve ta a. Tah zawng a thiante chu engti kawng mahin a hnar thei dawn lo a ni tih hriain a nih leh le, inchungah ka lawm tak zet a ni tih hi min hriatsak dawn nia a ti ta nge nge a. Tichuan kawtchhuah atang chuan an inzui ta dam dam hlawm a. Ni eng emaw zat an kal hnuin Thansanga te chuan Dochhum khua chu an va thleng ta hlawl mai a. An thil va hmuh chuan an beiseina neih chhun te chu a tham ral tir chiang kher mai. Dochhum khua chu luah lumtu awm lo tih hriat tak maiin a lo reh thiap a, hnimin a lo bawm khat lek luk tawh a, inding lai hmuh tur reng reng pawh awm hek lo. Hmana hlim taka an lo tual lehna hmun chutia luah lumtu pawh nei lova a han ram ta mai chu Thansanga chuan hriatthiam har a ti ngei mai. An feh kawng te leh tuikhur kawng te chu a lo thing thiap tawh a, an lal in leh zawl buk te pawh kha hmuh tur reng reng a lo awm tawh si lova, a lungchhiat thlak duh ngei mai. Romawi te in pawh kha a lo kang ram vek tawh a, A thianpa Kapkima te in pawh hnimin a lo bawm khat zo ta vek si a. Thansanga chuan an in lam kha han pan a, mahse an chenna in ngei pawh chu hmuh tur a lo awm tawh bik i khaw si lo. A thinrim chu a inseh ruh nasa kher mai. A nu leh pa te chu an dam chhuakin a ring tawh lo va. A nih leh a thianpa Kapkima kha la dam ang em? A ngaihzawng bung zung nuthlawi nen khan an innei ta em ni? Chutiang thil vel a ngaihtuah lai chuan an lam pan hian tute emaw ni hi an lo kal a. Ral aia chuan tute emaw an rawn kal tlat mai. Mipa leh lawi chal chu inrin tluk a awm lo ve tih pahin a silai chu hman mai theih turin a han siam rem a. Midang pawh chu an lo inring ve nghal a. Anmahni rawn pantute an rawn hnai deuh deuh va. Thansangana han en chian nak chuan pasal tha Laiawrha te kha an lo ni reng mai a, Laiawrha pawh chuan a rawn hmu ve nghal thuai a, mak ti awm tak hian a han ding vang vang phawt a. Chutah hlim hmel tak hian, E khai, ral emaw in nih tih nak a laiin Thansanga te zuk ni reng cheu a, Engtizia nge ni ta mai le? I dam maw? tih pahin chibai an han inbuk a. Thansanga pawh chuan, Ka palaia te an ni reng mai ka ti. Ka dam alawm, nangni zawk tih pahin a thiante chu han hmelhriat tir nghal a. Chibai an han inbuk sap sap hlawm a. Laiawrha chuan, Kan dam tha e. Engti tura rawn kal nge maw in nih chu le? a han ti a. Thansanga chuan an rawn kal chhan te chu a han sawi zung zung a. Ka palai, ka nu leh pa te chanchin hi hriat i nei em? Tin ka thianpa Kima kha enge chanchin ni ve ta zel le? A la damin nupui te nei tawh che kang chu maw? a han ti a. Laiawrha chuan Thansanga zawhna chu chhan harsa a ti kher mai. Harsa ti tak chung hian thil awm dan zawng zawng chu han sawi fai ta vek mai a. A thusawi lai chuan tuhmahin lo tihbuai pawh an tum lo. Ngaihnawm ti tak chung leh thinrim ru teuh chungin an lo ngaithla kar hlawm a. Thansanga'n thil awmzia a han hriat meuh chuan a thin a rim tak zet mai le. A mitmeng te chu hmuh theih khawpin a rawn danglam chak a. Chutiang em em a Thansanga thinrim hmel chu Laiawrha meuh pawhin a la hmu ngai bik lo a ni. Thansanga chuan Rotata te chu an chanchin hriat zuina in nei reng reng em? a han tih chuan Laiawrha chuan Nei lo. Ralin an that ve ta nge an tlan chhuak ta zawk tih pawh kan hre lo. Kan Lalpa leh khawnbawl upa thenkhat chu an tlan chhuak ngei niin an sawi tlat mai a, Rotata te pawh chu an lo tlan chhuak ve pawh ni maithei a ni, a ti a. Thansanga chuan, A lo la dam hlauh te a nih chuan kan intawn ngei theih nan khua nun rem han ruat hlauh mai teh se la aw, a ti sap a. Pasal tha lai awrh a sawmna angin Thansanga te ho chuan Bungzung khaw lam chu an pan ve ta nghal a. Kal pahin lai awrh chuan Kapkima khawngaihthlak zia leh tawrh nat dan te, amah Thansanga nu leh pa an thih avanga a inthiam loh dan te chu a hrilh ta vek a. Thansanga chuan a thianpa chu a khawngaih ve leh chhawng kher mai. Thim thut thutah Bungzung khua chu lutin lal in lam chu an pan ding nghal nalh a. Lalrivunga chuan Laiawrha te ho a han hmuh chuan, Eheu! Laia, kha tute nge i rawn hruai tak duah duah ni? tiin a lo zawt nghal vat a. Laiawrha chuan, Lalpa, hei khawthlang pasal tha rual an nih hi. Tin hei hi chu i lo hre tawh mai thei a, pasal tha Thansanga an tih huai huai thin kha a ni e. A thiante pawh hi nep lo tak tak vek an nia a han tih chuan Lalpa chuan, Zuk ni hlawm tak cheu a, khai tlangau pa, ar chhiara ar tui lai ngat kha va talh teh, zanin chu khual tha kan thleng a nih hi. Laia, nang rappui chung sanga ka thla thum zu kha han chawi thla teh aw, a ti ta zung zung a. Zu khawn pah chuan thil awm dan te chu an sawi tlang ta hlawm a. Lalpa chuan, Thansang, i nu leh pa chung thuah khan pawi ka tihpui khawp mai che. Rotata in tih hi misual tak zawng a lo nih dawn hi. Mi hetiang hi zawngin vanduai hun zawng an la nei teh che kang chu a han ti charh charh a. Thansanga pawh chuan. Ni e, Lalpa, thil kal tawh hi zawng sawi pawh a tul tawh lo ve. Engmah siam that theih ni tawh hek suh. A nih tur ang ang chu nih zawh tak hi, a ti a. A rilru erawh a na hle a ni tih hai rual a ni lo. Mualkil upa ho an rawn lut chak chak hlawm a, Thansanga te chanchin an han hriat chuan an chibai sap sap hlawm a. Lalpa chuan, In ril pawh a ṭam tawh dawn vei nen ti rawh u, i han inhnuah puar phawt mai teh ang u, a hmeh lampang erawh chu kan phang deuh dawn a nih hi, a ti a. Ral aia chuan, E khai, Keini ang duang tan chuan chi leh hmarcha a awm hi chuan a tawk lutuk ringawt mai, a ti a. Tichuan zanriah chu an kil ho ta hlawm a. Zanriah ei kham chuan an titi khawm leh nak nak hlawm a. Chutah mualkil upa pakhat chuan, Hei le, pasal tha heti zat hi in awm a. Nakinah thangthar te hriatah in chanchin te pawh hi kan la sawi duh dawn a. In vanglai chanchin han sawi teh u a rawn ti chhuak ta nawlh mai a. Lalpa pawh chuan, A ni teh tak e a, chanchin ngaihnawm tak tak te pawh sawi turin nei hlawm ngei ang chu maw? a lo ti ve a. Pasal tha rual ho chu an ngawi ta thap hlawm a. Mahni chanchin han sawi chu an chak fahran lo a ni tih an hmel lan dan atang chuan a hriat theih mai awm e. An ngawih rei tak deuhah chuan ral aia khan, Ah, kei zawng, chanchin han sawi tur em em pawh ka nei hran law. Thansanga hian a tumpang chal kah thu kha han sawi teh se, a sakei huai tih hlum dan nen khan a rawn ti chhuak ta ngawt a. Thansanga chu a han tang dawn viau nain Lal leh upa te chuan an lo hre chak nasa mai si a, hreh deuh tak chungin a han sawi ta ringawt a. A sawitu in a zir nge a sawi ngaihnawm thiam ve hrim hrim zawk. Lalpa meuh pawhin a vai bel zuk lai theihnghilh thak khawpin a lo ngaithla ve dauh dauh mai. Zan pawh a lo rei dawn ta mai a, Thansanga chuan a thianpa Kapkima kha hmuh a chak em avangin Laiawrha nen chuan an inzui chhuak dun a. An chhuak tur thlir zui pahin Lalpa chuan, Rotata ka ni lo hlauh chu ka lawm ngei mai. A mitmeng te kha in lo hmu ve em? Ani hmachhawn ai chuan kut ruak ka sapui hliam hmachhawn pawh ka thlang zawk e, a han ti zui sap a. Thansanga ten Kapkima te in an va thlen chuan a lo reh deuh thiap tawh a, an la meng a ni tih hriat turin mei erawh a la eng va va a. Laiawrha chuan, In la meng maw? Kan rawn leng dawn e, tih leh kawngkhar nem tawlh chu rual nghal a. Kapkima nu chuan, La meng e a, lo leng rawh u, tih pahin thutna tur te a lo kawh hmuh nghal sawk sawk a. Mei enga an han inhmu chiang zet chu Kapkima nu chuan Thansanga chu chah khum rawih rawih mai a ni. Thansanga pawh a hrilh hai letling zawk hial a ni. Hetih lai hian Kapkima nula rim pawh Zawlbuk lam a pan hmain an in lamah a rawn lut kawi leh zawk a. Chutia an inchhunga a thianpa a ngaih em em mai a han hmu ta thut mai chu mak a ti nasa ngei mai. Hlim em em mai hian an han inchibai a, Thianpa, i dam maw? Mak ka va ti teh reng em? Khiangzo khuaah chuan in zuk kal ta em ni? tiin chanchin a zawt mawlh mawlh a. Thansanga chuan, Kan dam tha lawm. Khiangzo khua chu kan zuk thleng ta lo mai. Zopui khuaah ka pathang vunga ten lo awm hlauh mai a, kan bel ta mai a ni, a ti a. Kapkima chuan, A that nasat chu ka ngaihtuah khawp cheu asin, a ti a. Tichuan chanchin eng eng emaw an sawi ho leh laih laih hlawm a, Kapkima chuan, Thianpa, Rotata hi a la dam ngeiin ka ring a, zawn chhuah ngei ka tum a ni, a ti a. Thansanga chuan, Ni lo ve, ani chu ka chanpual tur liau liau a ni, a lo la dam te a nih tak tak ngai zawngin a sawi chhunzawm duh ta lo va. Thansanga chu a thianpa inriak tura a sawm tlat avangin Laiawrha pawh chuan a pheisan ta a. Zan rei tak thleng an meng a, tun hma lam chanchin te sawiin an lung pawh a leng kher mai. Thansanga te hi Bungzung khuaah ni thum lai an cham nghe nghe a. Lalrivunga'n Thansanga thla hual nan a se chal a talh a, Mualkil upa hovin vawk an rawn thawh bawk a, khawtlangin awmni khamin ruai an chheh mup mup mai a ni. Thansanga te haw tur chu Kapkima chuan an khawhlui thleng va thlahin Thansanga nu leh pa te thlan pawh kha a kawh hmuh nghe nghe a. Chutichuan thiandun pahnihte chu inngai tak chungin an lo inthen ve leh ta a. Thansanga te pawhin dam takin an Zopui khua chu an zuk thleng ve leh a. A Pathangvunga hnenah chuan thil awm dan engkim chu a hrilh ta vek a. Tin, Rohmawi pawh khan nau a pai ve ta bawk a ni. Bung sawm pakhatna a tawp ta e.